Mishing te hian kan thil hriat chian lo te hi kan hlau thina chung kan thil hlau te chu ti chimi vek kan tum thina ni chu kumzali vel kalta a British Isles a thil thleng chu ni mitam tak chu Dawithiam nia pu wangin ngai sakle ti hlum man nia chung Dawithiam man khom tu te chu witch hunter ti in an ming anin wa ta thina ni the PB channel here meka khongein ka channel hi milo subscribe sakve ram don nia he thil thleng hi Scotland atanga in tranin anlal King James anupui tur chu lalnu ni tur chuan Scotland a long manga kal tur ania ma se thlepui le tuifon anasat emawang chuan long pakhat chu apila anupui thar chuan anun a chan thelani Scotland a anupui thar tur akal thei tak si lo wang chuan King James a chuan Denmark a chuan vashwai mai atum ta Denmark lampan chuan along chu akhal chuak ta ni Europe a chuan Dawithiam witch ho hi anlo ti hlum fo to thina Denmark a omlai chuan Dawithiam ho chuan King James along chu thlepui le tuifon mangin an beya tha nge yan tumani ti asia a ma se chung ho chu manin an hal hlum ta ni King James san Scotland a thlen chuan Dawithiam ho laka tang chuan kalbawa a in ngaya ma se witchcraft chuan an ram alo thleng reng to ni Edinburgh atanga mel kwa vel trend khote takte a chuan mi pakhat David Seaton chu a oma Seaton a chuan a ompuinu Gililistan kan chuan mi ti dam theina anei ti asia a zanlaya a chuak rulai chu a mu fo bokani chutianga anun dan vel chu Dawithiam witch ninge in aring ta a tu khat chu an ompuinu zan chuak lo ho chu alo dop ta ni nasataka soisa in adopa mase nasataka a soisa chungpo chuan adop chuak theilowa akut chu kuttang her sop na in a her saka alua chuan hrui vetin amar thei ang berin a pot boka aluru ke trep khopa apo marpo chuan ala in puang du chuang lawani witch horam huai biak thin chuan witch taksa a chuan chin chiana asiam thin ni in mi puite chuan an ngaya a ompuinu chu phel ruakin chin chiana chu azong ta ni chu chin chiana chu thil chi sang ani theya duk emo khuawang lian deuh emo kut chuk thleng po in ani thei vekani Seaton a chuan Gilili ngonga chuan a thil zon chu a hmuwa Gilili chu a in puang ta ni an ram huai biak dan zong te chu a soi chuak veka Scottisha witch in puang masaber record siam tu aron ni ta ni Gilili chuan witch dang ming pariat chu a soi chuak boka chutiang chuan witch dang te po chu dopin an man bel zela atopa chuan mi za chuang zet chu man khomin an ngai sata ni Gilili chuan an witch ho chu Denmark a an lal tha tum tu te nen in zom na nei ni in a soi boka chu athu soi chuan an lal beng chu a ver ema an lal chuan witch ho chu a hotak zeta an kheisa hial chuan a in rol ta ni an witch man khom zinga an lalin angai event ber chu Gilili in a ming a soi chua zinga mi Agnes Simpson chu ni Agnes chuan an soi sak rep nu chuan an lal tha tum tu te zinga atel thu soin a in puanga King James chuan Dawithiam ram huai be thin hoin tha an tum nge yani ti a hrechiang ta ati top dan kong khat chia omina ngaya chu tha masakani January ni somni pariat kumsang khazanga somkwa pakhata chuan Agnes Simpson chu Edinburgh ka Castle Hilla chuan ti hlum tura hruaiania midang engza chia nge ti hlum anni record omlova ma se ama chau chu ani lawani chung an mi ti hlum tur then khat zinga chuan an ngai sakna tuar theilova witch anga lang tamai te an omboka thinga tron betin an ngonga hruin an rek hlum veka hei hi za ngai na sang beranga in an taksa chu an halral ta ni an halral lai chuan mihring kang rim chetak mai chuan Castle Hill chu alua khata anua mithiam ten an rin dan chuan
heti hun lai hian which anga an man hi mi zani vel ni in an hria a chungzinga mi somsari vel chu thiam lo chantir ni in an ngai ani an lal King James a chuan which ho zon chua which hunting chu phalin which zon chua run pui chu an nei ta a Dawithiam chuan mi somruk pahnih zet chu hal hluman ni le a 5 khuwa chuan mi somthum pathum hal hluman ni boka Aberdaina mi somriat paruk halin Rose khuwa mi som pakhat an hal hlum bokani Dawithiam hal chuan an khomwal pui chu a khat ti ila a chiang ber ome England chuan which ti hlumna hun chu an lamang ve lova ma se March ni somni pali kumsang khazaruk le pathuma chuan Queen Elizabeth pakhat na chu athia a ai o tur chuan a cousin James sabok chuan lal thu thleng chu aron lua ta ni kumsang khazaruk le panga chuan James chu witchcraft case a chuan a enroll le ta a ma se tuntum chu England ani lal ina chuan mi hausa ve tak pakhat Brian Garthar chu lokalin a fanu chu Dawithiam which pathum te chuan an chia an lo thu aron soya adam lo dan kim chang tak chu hrilin which arin lel te ming chu a soi vek boka ma se King James chuan Garthar fanu chu Archbishop Ian Fia tira Archbishop chuan adam lo na chu ati derati muchuakin Garthar chuan ami huat ho chu which angin apu mai ti mu chua ania kumthum ngot chu tan ina an khung pha ta ni King James hi philosopher ro pui tak angin ai ngaya lekhabu pakhat demonology ti chu aziak nge ni anuwa po chuan which ho chu an man khom zela ma se hal hlum to lovin an khai hlum ta thina ni an khai hlum na hi asan tok lowa wangin an ring ru atliak theilova chu wang chuan an thi hara she om an tua reibik ti nani King James le khabuzia demonology chuan mi puite chu which zon chua achak tir zeka ma se King James thi nu chuan King Charles chuan ro rela King Charles an ro re lai chuan which ti hlumna zual pui chu ti top ni in civil war chu a thleng meka ma se King Charles ro re lai nge hian which niarin lel tam tak chu ti hlum an lani don ani he thil hi meiche pakhat John Riveta nupui dam lowa tanga in tran ania March ni somni pakhat kumsang khazaruk somli panga chuan Riveta chu magistrate ma chuan in lanin Dawithiamin anupui adam lo tir thu a reporta adam lo tir tu atan chuan Elizabeth Clark kum somriat mi mei thai rethei tak mai chu apua Elizabeth Clark hi piang sual ni in akele lam abul nge ni Shiat pui tu nia in chal star na chuan din puin Elizabeth Clark ki hne na tang chuan which dang zon chua abei sei om thu chu a soi boka an magistrate chuan warrant Elizabeth dop theina chu star na hne na chuan ape chuak ta ni ani na taka chuan which zon chua phalna license apet luk ania he warrant hi British history a witch hunt nun ron thlak ber ron hring chuak tu tur chu ni ma se chu witch hunter chu star na nilovin palavalai tak mai pakhat an ro rel na a lo omve Matthew Hopkins ani Hopkins chuan Elizabeth Clark ki chui tur chuan star na chu pui adila star na nen chuan an thok don ta ni ma se an na chu a ol sam lo hle a chan chu an lal King Charles chuan which an ni ngei ti chian na evidence chu a phut sang le ani March ni somni pakhat kumsang khazaruk somli panga chuan Hopkins a thlan chua nu ho chu Elizabeth Clark ki ina chuan an kalta a mei thai Peter te chu dopin an phel ruaka ram huai chin chhia na chu an zong ta ni ram huai chin chhia na an zon hi Peter tan chuan nei a ol sam ema atopa chuan chin chhia na ni om tak chu an muta a ma se chin chhia na chau chu ala tok lo an mirin hlel chu a in puang ngei turani an waran naya chuan dop tur chuan an dan ang thlapa ti angaya nasalutukin an ngai sa theilawani Hopkins chuan a thluak chu a mang tangkai ta Elizabeth chu chera thlung betin
amut hil an phal lova hetianga mu thei lova in siam hi heti hun lai hian a thiang tlatani ni thum le zan thum ngot chu mulova siamin atopa chuan Peter te chu lo thei lovin which ang chuan a in puang ta ni Elizabeth Clark in puan na chuan Hopkins chu eizon na thatak a siam saka zalian taka Dawithiam zong tu witch hunter alo ni ta ni an waran chu mangtangkain an rin hlel deuh chu Dawithiama an pua ro relna a hruain an ti hlum tir ta thin ani huna kal zela Dawithiama pu chu an pung zela hetianga ro relna a hruai hian Hopkins hian lo anei vea ama wang hian poisoi lo tam tak chuan nun na chu an chan pha ta ni ma se Hopkins chuan buaina atok tran ta mi puite chuan which azon chua fi an choi chu an ngai thei talova which pakhat tha nan pound somli vel zel se na ngaya chuta tang chuan Hopkins chuan pound somni paruk vel a hlo ve thin ani which hunter ani atanga komni chung lekin mi za chuang fe chu ati hlum tira achet dan ti top tur chuan mi pakhat aron ding chuaka chu John Gall ani hi Puritan preacher ni in Hopkins thil ti dan chu a ho em a abiak ina Hopkins a in khom lai chuan a chanchin le a thil ti dan dik lo ziate chu a lo hril mia maya pathian thu ne na ana tho a in kal dan chu sermon pui a lo thla khum taruk puruk mai ani a sermon awang chuan Hopkins chu a thin rim em a Gall hne na chuan lekha a thona ma se a lekha thona thil in ziak te chu thil pom omlo tak hliran nia Gall chu a bik hau lo van tlanga chuan Hopkins a lekha thon chu a tlang zara a thil tlang zar chu polian jok hne na thleng zela atopa chuan Hopkins chu an king le ta ni ma se an pu na chu Hopkins chuan a nial veka a tan na chu lekha bua siamin a chua nge a ma se chu a thil ti sual chu ani a lekha bua chuan danin a phal lo anga mi a ngai sak dan chu a ziak tela ma se thiam lo chantir ani ma ni som pahni August sangkha zaruk somli pasaria chuan Hopkins chu TB natna awang chuan a thi ta ni an chui chian le hnu chuan a eizon na reilo te chung khan mi za chuang fe poisoi lo te thi na a mo phur tu ber ania a thi atanga kumsomli panga chuan ama ngai sang deuh tu America chuan ron chuakin Salem Dawithiam ti chimi na rap thak berlani tur chu aron hring chuak ta ni